Kachian beidong takin ilorum ve fo to thinem ichunga thil thleng te chu hrethiam lovin pom harsa ilo ti hle ani tiro ani ngot takasin pathian kan miau silovale ma se beiseiro katidu che zan aloralin ni eng aroin her chuak thin ani lom ni he khovela hian kumhlun tur eng ma omlo ishing nuna chum thim cha tak pia ni eng moi tak lo chuak tur chu beise na in thli renom che sam ziak tu chuan ti hian ati lalpa chu mak rengro chak takin omla ithin lung chu in ti khwai ro se ani lalpa chu mak rengro ti in kachian beidong lovin beise ro ahun taka lalpa chu alok thleng don si a